Amasain min thlir tu te jibai kan buk cheu tuna chuan zor mi puitena kan thriat chak em mai Hmunphiah hraldan chungchang le Sawhthing hraldan tur chungchanga kan chief minister zawm tak pulal du mana asoi house asoi hi kan lo khel chunzom anga kan chief minister hi beidong tantaim ni ti te ngaidan sang oma Hmunphiah po sarkar hian alei tak theidon lo wang ve ti te tin Sawhthing po tuna hian district tina pisa da lok ani a engwagine poisa da lok mai ni theidan Sawhthing thar chu azar hriat alani silawa aman antinga da lok mai theidan ti te khotina chumi khamiza chu tan hawania khutten khata tam dewa khutten khata atliam dewa chuwang chuan kan Sawhthing te po hi an lei zo theidon lo awang om ve ti ngai dan te oma tuna kan thlir ho don ani leitur kan mu zo lo wanga siam mai kan nia tia Mizoram Hmunphiah te hi chu claim ati em ani ma sengin arrowa leitur khan kan mi ten arro kha leitur hi an nei man mang tlat lova a hring hian an lo hral le thina tin arro om chun po a grading an ti thei lovani hei kan ti voi khatna la ni boka ain pol sop vekin an da grade A le B a keinin kan thliara a leitu ten an thliar boxia grading hi an ti thei lovani arro po ain pol sop vekin an ti a leitu in a grade le khangai tho me a boi thla khop me re po kha fix a har sem maya chuwang chuanin na kum lama chuanin ati dan te po hi dang lam tai la se lui bial tu zawm takina a rot na ang te po kha a tha zok mai theini ole kan chief minister hi Hmunphiah chungchang a hianin kalongai thlak dan chuan adoi o deuh tlat hian ka hre maya a hrim hrimin kan hatok tu te po hi a tha te hi tila grade a then tur ani wangin a ro le a hring te po kha ret ta thumun thei lo hrim hrima tin Hmunphiah hi a tha deuh te le tha lo deuh te po oma enga po chu ni sela sarkar ania tigen kalpui zel don kan thelawa ilo thlir zel potyang thazok kan la zong chho zelanga a grading hi chu kan farmer te hian anti thei mai hi arin om lova grade low red hi siam tamai ila a leitu in a grading hi chu ti tamai silang ti te po angai tua thei ani tiang chu Hmunphiah chu kan chief minister ina Hmunphiah chungchanga a grade siam lo mai kha adu thu aron soya grade lo red kha siam dona a thangem o ti kha to thengem ti kha ngai tona omani tuan kan kaldan ania engpo ni seng tuna an thral bang ang zong hi kan leivek don awain kan leivek don tho chu kan hom chi hrang hian kan pe anga anin an lo process anga sumtuak nan te an lo mang ve don ni la kan chief minister ina Hmunphiah tuna laksa zong hi kan lavek don ani atia alom om hle maya amma ro chu ngai ton om le chu nakum lama Hmunphiah hi lo om le dona khang Hmunphiah te kha ingtin nge ruam manna siamang ti kha ngai tona oma amma ro chu sarkar ania ngai tona chi sang an nei tura ngai ta ila dachina kan chief minister na soi grade low red te po kha a hring le a ro ang khat feka red han siam te po kha a thamai thei ani sarkar thu chuak ngai chang zelin tila ngai thaila sarkar thu chuak ang zelin hi pom thiamila thawame ten kan Sawhthing hemi beneficiary tin trenten kan lalama kaini chuan beneficiary kan tilova progress partner kan tia en kan partner te hi aldis kha hei MCC ten min han nan chho le wangin delay lo the ani lova chuwang chuan nimin kha athelu hun nung bera kan da ani
department tinin nimin anga khan planning a an thelu tang chu chu mi puela puan mai theini lu ti chuan khami an han ti kha planning in an en non lenga kan sum din mun nen ai nanga kumin chu pilot ani don wangin tam tak kan khabar thei don lova pilot project ani ria wangin mi en ton tlak zual thur chua tur khania ti chuan khang kan progress partner department ina an han than planning ina alon thit film le ho zonga kha training kan pe zui don ani training pe lovin tu ma sum kan pe don lo loan component ani mo GIA component ani mo training a department in an pe vekang ane zon na tura khan chumin nuwa sum an don nuwa po another officer ten an la supervise zui selang tin lo thailo thilani lo chuan a project a complete ma chuan another officer te ka transfer lo tur kan tiani chutianga kalphung thar tak chuan uluk takin kan ti don ani a ti chuan an han ti fel huna training a te a thlan howa khachu ko tur an ni don chau ani tin Hmunphiah hian kan soilok du chu ai Reliance Fresh tenen kan hanin dora an ni chuan India ram 5-star zong songa a fresh in anzuar du ta veka Sawhthing chau ni lo adang te pon ni veka chu chu Hmunphiah mo nei na kan zukal tuma kan in biak na chun zom na ani a ti chuanin tunai hian agreement kan han sign ta a ke khacheng somria tin ning ka ria an la a Ropuilian Women Farmer Association tenen avoi khatna na en chin nan matric ton som an la a February ni som ya khan sailam le chamring atangin Calcutta an thon thla nili thanga achia tame empty report voina ka dongani kan Reliance ho po anza om katia chuwang chuanin hetianga kan ri nom lo don ani hi chuan sum don na khowela lu hi har don mange o kan tan hian ti kha karilwa alo omani chuwang tu na ni min atang ka han lak te po hi kan ri nom tur ani achia kan fal tur ani lo ti kha house kal tlang hian rampum hi kan hanin cha ni selangin ni e di khop mai kan chief minister soi hi thil kan zuar don ani chuan kan thil zor ta hi a tha tur ani a fresh tur ani a mi lei du nge nge tura kan song bol te po hi a tha em em a in pon ni sela Hmunphiah te Sawhthing te kan thal dona a che thei ani a Sawhthing pe chu troi thei ani a Hmunphiah te po troi thei tho ani a enga po chu ni sela mi hne na kan thal tur ni chuan a tha hi thlang ram ra mila ti kha kan soi ve du a pu du mana hausa soyang hian zora mi puite a tha nge thal turin kanin nge non le ani ta ti chuanin nimina kan han la tana support price in pedone mente kan pesa vek tu da hian cheng somngain kan le kan pesa vek ani support price ka somngai nuain kan thal dona kan la dona support price ain thul khung sa veka tinaman hi kan badon lo district tina aman tur kan da lok vek anni khan an lo pe ang tichuan tuna kan ti dan hi a hau tak te em mai ni cheng som ngain kan lak saka tuna hian India rama hian cheng som thum vel alani tlat ani chutian in chuan ke sia cheng som ni chu kan los khal ta ti chuanin akal na vel loading unloading vel boy puinan yang ke sia cheng thum alo ni le a ten asai bi a thoning kan pe ni cheng som manzel kan pe ni chu an to sia chu mai ni lova a collection center kha ala le nai kha azat achuk tak thelo amar chu everest han la khian akal man nen sai ranga kan zuk phur thlen na nen hian ke zi khada hian cheng somriat vel kan seng tlat mai ni to na hian a to khop mai som nga in kan lia cheng som li vel kan hlo ti na ani ta ti chuan kan thal le na tur kha
en zat inge kan thal don te hi chiang che si lova chu wang chuan in sarkar sen so hi atam don lutuka support price kan pe mai ani lova loading unloading kan tum sak veka sai kan tum sak boka aphurman kan tum sak boka de hei hi chu kan thlin bik lo mai thei omang o kan te en that le deuh po angai mai theya ola tuna kan thak ta kan chief minister hi helai thu a soi tak hi nia atlan che deuh ta emni Sawhthing chungchang a hian ti ngai dan Mizoram bipui ten kan nei huai maya Sawhthing ching tu te po lo thon na in kan khata tuna hian enga mozat kan lai towa amai ro chu atho khatnan an la zo box si lo tachina kan soita kan Sawhthing chu troi thei nia fur te lo ni chon a troi mai do ni troi chhe mai do ni darin thei si lova chu wang chuan in kan sarkar hian atho ni na atho thum na te po hi han ti thuai sila kan Sawhthing thar ang chun te te po hi minan le zo sak thuai sila ti ngai dan oma amai ro chu tuna kan chief minister soyang khanin choi bel chung renga sarkarina han thal po kha thil ni dan che chu ani lo mai theya enga po chuni se ingai thlazel teang zain lama te point kan thu khom do na enga hian sarkar phurit alo ni lutuka a Sawhthinga kan sum kan bel tam lutuk chuan ma son na dang lo tuar ve sia tlema sarkarin ruam man na dang lo sia mani point heng hi kan in soisel lova kan in riat thiam tlan kan ngen ngal bok ani ten a her na hi tuna hian buai pui mek zel ani gabiala po amun te pon nei fel vek to amara chu lon puk tur ten ni ve chu ti zung sungin an lo ti fel thai bik lova e mau riak kherne tur te po tuna hian be chau zel ani chu akal mangania tuna hian nakuma chuan Sawhthing her na hi kanin bun fel pe to kanin ringa tina her na te ati ro na te che hi khosang sanga han holding sumatranga leya da thua kan tumani isuan employment a lo generate venga mani khwa kha an muna an lo ti ro venga an lo slice venga chuan in na kumlama chuan min chok to tura po kan han ngai ani ten ole ti khan kan chief minister zom tak chuan house a ngei mai Hmunphiah chungchang le Sawhthing chungchang ron soita ta hian Sawhthing ching tu te tam tak kan thla phang me ka tuna hian tho khatna hian an latam em lova khothen khata po laisa tlingner nur mai ni ti kan riat vek kha tin Sawhthing hi lai hun om ve tin om reng thei ani lova che thei ani tin sarkarina choi bela katianga an thal chuak le don ani chuan sarkar tan te po thil ti chi te chem le don lova ama ro chu sarkar ten thu khom do na an thu thlu na te lo ngai chang ila atha anga chuti lai chuanin Sawhthing hi mitam takin tuna hian nakum lama te chuan chin chi to lutuk lawanga sarkar he ti anga athu azu de tlat mai chuan ti hlau thon na tam em ani